Awle, thirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek chauh a. Tunai kawn zet chu thil pek leh lawmman engmaw zat top ten ten an dawng ta a. Tun tum icon chu a van nei ber te an ni hial mai thei a ni. Amaherawh chu heti lai hianin an host Mafil hlawn deuh hianin Jail Rosanga fuh chiang te hi hei an tai la a lo melh tai nasa mai a, a duh deuh nge nia a star deuh zawk tih chu ngaihtuah tham a ni. An en tai lai khi Mafeli khi an en tai la hetah pawh hianin hei a inmelh dun nasa a ni. An judge Rosie bulah hianin Mafeli hi a awm a, Jail Rosanga fuh chiang te hianin a va clear vawng vawng mai a ni. An inkarah hian engemaw deuh chu a awm a ni lo maw tih te pawh rilru a awm rum rum a ni. Hemi tum hi G_I_G Motors ten Jail Rosanga fuh chiang te a an motor an tlang zar tir ni kha a ni a. Model Kim Kimi Ralte leh an judge Rosie leh Mafil hlawn deuh an host nu hianin an va tawiawm ve a ni. Banner tar a intih hmuh nge a intih siak deuh nge ni. Sangliana leh Jail Rosanga fuh chiang te te Millennium Centre bangah an tar luah mai a lianpuiin an thlalak. Sangliana pakhat a dinhmun hauh tu hi a banner a thlalak hi tlemin an tar lian hret a a hmasain Jail Rosanga fuh chiang te hi a thlalak an tar hmasa zawk a tichuanin Sangliana thlalak hi a hnuai rawn tar ve leh a ai lian zawkin heti hian post an rawn siam a Sangliana leh Rosanga fans group an over hret zel icon ah intihsiak a zo a fans group over tak tak lamah nghawng tha lo zawngin war a thleng leh mek hei hi icon top ten chu sawi loh top three tling ve te tan thil nuam lo tak a ni ngei ang. Sangliana leh Rosanga tana hmalakna ah hian a rukin an thisen zawmpui te thiam takin a inrawlh a mi le tih te a awl ta rum rum mai. Group fans member ah hian a tam zawk hmeichhia an nia. Hnam dang nen pawh han teh khin ila Mizo hmeichhia an over zel. Thil lang chiang ta em em mai chu Mizo mipa aiin Mizo hmeichhia te thawh chhuah nei an tam zawk tih hi. Vawiin 28 kum 2024 Monday hi LB Suzuki Icon kum 2024 winner Lalsangliana Taitea piancham a ni a. Hemi pual hian amah ngainatu Titans family bul tumin Aizawl City Bus Service pakhatah a tlawhin a chuan theih dawn a. Serial number 328, Registration number MZ01C 4561, Benzo tih a inziak a, driver Laldinpuia a fel bawn tawp aw. Zing dar kua Ngaizel atangin a chhuak ang, Ngaizel Zemabawk dar kua am to tlai dar nga a nih chu aw. A duh apiang lo chuang turin kan sawm a che u, Titans family tiin a rawn post bawk a ni. Mipuite pawisa thawhkhawm a lo ti ching pen a ni awm e. Hei an chhiar ta ila, hemi chungchang hi a hrechiang deuh te group ah hian kan awm mial em le? Thuchiang zawk hriat a chak awm khawp mai. A ni tak tak a nih chuan he ZCN charity buatsaih tu pa hi a tenawm khawp mai. Nikum lama Manipur tana charity a buatsaih pawisa tling khawm pawh la pe mumal lovin tunah charity concert buatsaih leh a lo tum emaw ni. Pathian rawngbawltu te chu a la inti ta deuh deuh a, a zah tlakin a thinrim thlak khawp mai. ZCN Mizorama member a thawhpui te hian en liam tawp lovin FIR theh luh mai chi a ni lawng maw le tiin post an rawn siam a ni. A rawngbawlpui ten tian thuchhuan siam a, a hmasain Charity Concert for Manipur Zofa Organising Committee leh ZCN Zohnahthlak Christian Network i thawhpui ten Pathian hmingin chibei kan buk a che. Kan thuziak te min ngaihpawimawh sak a, i hnena kan ngenna leh hriattirna che hi min hriatthiam sak turin Pathian hmingin kan ngen a che. Vandawi tlak taka Manipur Zofa turna tanpui tur Charity Concert Organising Committee meuh dina date ni 17 ni 18 August kum 2023 a Vanapa Hall a zaithiam chi hrang hrang sawm Charity Concert for Manipur Zofa buatsaih a ni a, chumi concert atanga sum hmuh Manipur unau ten a pek leh pek loh chungchangah thil fel lo tak mai awm ngei a hriatna a awm avangin ZCN leh Concert Organising Committee chuan he thil hi ngawih bopui mai chi nia kan hriat loh avangin thil awmzia sawi hovin hetiang hian ngenna leh hriattirna kan rawn siam ta a ni. He concert atanga pawisa cheng nawi kua sing thum sang ruk zakua 22, cheng nawi kua sing thum sang ruk zakua 22 leh pawisa cheng sawm, cheng nawi nga sing thum sang kua zaruk leh pariat. Hman ral anga i ziahna WhatsApp a i thawn chhuah chu kan lo hmu a, he pawisa hman ralna i sawi hi pawmpui tlak i nih leh nih loh chu thuhran ni se thlaruk dawn lai a liam hnuah pawh a bang la awm anga ngaih cheng nawi thum sing kua sang sarih 224 leh cheng sawm tun tlenga hlan a la ni lo hi kan hrethiam thei lo a ni. Tin, Lamka a inzin sensona i hman cheng sing sarih sangruk leh zanga pawh i hman dan hi pawmzam mai chiah kan ngai lo va. Chuvangin heng pawisa thahnem ngai ten phal taka Manipur Zofa tana an thawhkhawm hi pe thuai turin tih tak zetin kan ngen a che, tiin an ziak a ni. Harsatna tawkte Manipur Zofate tana an thawhkhawm pawisa tlingkhawm chu hepa hian a lo la ni awm a hei. Pawi khawp mai a, hetia hotute zinga mi a ni leh nghal a, a ni phei hi chu. Thenkhat phei chuanin an neih chhun chhun te pawh an pe hial mai thei a ni. Neih lutuk vanga pe te an nih a rinawm lo a, mi tanpuina atan mi harsatna an tawk a, an din chhuah leh theih nan chhungkua an din leh theihna tur ten tiin nei leh nei lo chung chungin an pe khawm a ni a. Hetia lo chhep ral duh an awm leh thin hi chu a pawi tak zet a ni. Engpawh chu ni se khati zawng kha ni leh phawt se la. Ngaihdan te comment section ah rawn sawi dawn nia.